Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Vawiin hi June ni 21 ni lai ni a ni a, tichuan Lalmanga nu lawm rawih ni tia kan hriat thin kha a ni bawk a. Lo lamah ka kal dawn a, hei erawh motor rawn kal tlat mai, vai motor umm lo lamah ka zu kal tawh zuai dawn a, hei ka kalna lamah Jasmine-a a vawk chaw zawng a lo haw lam nen kan zuk in tawng a engpawh ni sela hei bye bye tur kan nei lawk a pa el chaw te chhungkua bawngkawn ami te kha a han bye bye lawk ange Jasmine-a nen umm kan lawm khawp mai in ngaihawm khawp mai min lo en thin a aw hei Jasmine-a ahh vawk chaw. A zawng a, tichuan ka kal a keipawh lo lama kal turin hei tihian kan zuk intawng a ni a, umm tihian ka han rawn lang zuai a ni na ni chu tihian haw chho anga kei lo lamah tlang thla dawn bawk a, tichuan ehh tun kar chhung deuh thaw hi current kan nei tawh lo a ni, nizan khan kan nei zuai a, chuvang chuanin current kan neih chhiat hian net signal. Kan nei tha lo zel a, video pawh kan upload thei lo a, tuna mi pawh hi kan rawn upload thei kher angem tih kan hre lo nizan khan kan nei ve zuai a, rawn kan tem ve zuai a, khawi ang nge awm leh tak pawh kan hre lo ka ren hi bo leh vang vang tawh a ni. Engpawh ni sela zainah te hian rawn awm ve leh thut chuanin rawn upload thei tura inngai la, viewers leh subscriber te kha in mi hriatthiamna kha kan rawn dil tak meuh meuh cheu nia aw, min lo hrethiam rawh u umm. A pawi kan ti lutuk kan rawn lang thei lo. Hei Jasmine phei chu hritlang khawsik deuh reuhin hei tu a tlak buak leh nghal chuti chung chuanin ahh vawk chaw te an zawng leh hram hram a nia. Lo tawngtai pui rawh u a dam thuai theihna turin aw hritlang khawsik in tunlai chu tlak buak ve deuh tlat min in lo tawngtai pui hram hram dawn a nia aw. Aw saw lai sawn kawng sirah sawn saw bawng hnute bur kan hmu a. A tak pawh la awm hlek a, sumo lama chuang ten an paih a ni ang. Rin aiin an in bang hnem riau mai a saw. Jasmine-a hian a it deuh hlek a, thingpui a hang haw hunah lumila a nut nan hmang ila tia hei an paih hnem a ni aw saw a la awm teuh mai bawng hnute. Ka en ka en ang chin pawh khan aw i kal hnuah ka lang ka ti a hrilh law law che ka duh che. A rim tui e, a rim a la tui e. Ani hi bawng hnute, lasi bawng hnute ang. E e e, a paih tu te in hausa ning tawh rawh, pawisa an ngah ning, an paih tam em mai. Min hmu vek dawn si. Hawn dawn lo ang deuhin kan dah leh a si. Zakin a lak loh hunah i ak a. Paih der, paih der ve zai sa, la awm hnem riau sin. A paih tu te hi hausa ve deuh chu niang rin aiin an paih hnem em mai. No hnih pawlh an la daih daih. Aw an hausa niang lunglei a mi niang ka ring lunglei velah an haw tur lam i. Pu James a te kha ni lo maw le DO. E i hmu mi. Nichina min tlan e e e min tlan pel khutah. An chhungkua in min E vawiin hi nilai e nilai ni ah kan rawn let ang an ti an awm ni Pu James a kha e ni dawn ni dawn tak an ni chiah chu an ni lo paih tur an awm lo paih tur awm lo a ani chu an fate ho khan maw an duh ve a tiang hi an rawn paih hnem em em an in bang tam lutuk hei nakinah thian ka han lang a lak loh hunah hian Vai ho in lo chhar daih palh ang. Daih rawh. Aw tha. Tiang te hi tiang te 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 hi keini pawh ei in vel kan dap ve na ania kawng sir ami thil paih vel han chhar te hi nuam ve em em mai ni. Thingpui pawh kan in A thingpui pawh in ve dawn inah. Tui dawn tak ringawt. Tha e. Thlam hmasa zawk an thleng thla ta a, tichuan Jasmine erawh a haw a, vawk chaw te chhum a la ngaih avangin kan inthen ta rih a, tichuan umm thing fanghma phun tur helaiah hian thlam hmasa zawkah hian kan dah a, umm ka phun hman tawh loh hmel khawp mai a saw ruah a rawn haw nguai nguai mai a, pawh ni sela tui te pawh pek hrim hrim a ngaih avangin. Aaa tui te pawh kan pe pah bawk ang a, Feh an awm lo khawp mai vawiin chu a reh leh ruih mai. An ri te ho hi keini pawh khu kan inthlo awl ang reng tawh viau mai a, tlem te bak kan nei tawh lo a ni. Thlawh tur a tlem tawh lutuk a ni, kan lo pawh fai nuam leh tawh lutuk ringawt khu. Buh leh thlai an ni tawh hlawm a ni khung ho khu. Heng ho hi thingfanghma an phun tur ho a ni a, hei awm nual mai. An nung tha a, an puitling thei a nih chuanin thingfanghma pawh nei nual turah hian an inngai ve leh ngawt a. A then hi thlam thlang zawkah ka la thlang a, tui te pawh kan pe pah bawk dawn a ni. Darkai pawh hei par leh tan ta reng mai an mawi tak e aw mawi siu siu tak an ni buh te khu hu that tawh asin aw kan rui te ho an kal lo va reh leh ruih mai mahse saw an inthlo awl ve thawkhat tawn ni pawh mahse lai pu thara te hi erawh hi chu hei an la ngah viau mai darkai pawrpar ta mahse saw saw lai sawn ruah a rawn sur phei nguai nguai mai a ngah vak thawk hman dawn lo ang khawp mai a a nuam asin aw boruak hi saw laia khua lo lang saw pangzawl khua a nih saw. Thlam thlang zawk thleng thla leh chiah a ka rin aiin thingfang hma ho chu rit phian mai a mahse chhuk lam a ni hlauh zawk a a zi e hei lah hian berul pawh lo zam nasa ta duh duh khawp mai par a rah har tawh lo ang hei tui dawn lutuk chuan heng ho hi Baibing an nih hi ahh mahni khanin lei tha ka phul a an a lang khawp mai hei lian tha lutuk ringawt baibing tui dawn lutuk tui dawn lutuk tichuan samtawk pawh hei an rah ta nial mai a lai te saw saw ah tha lutuk tha lutuk. Heng ho hi nakinah chuan hralh dawn a ni han rah tam leh deuh sela tui dawn asin aw chuan bawkbawn ho pawh an rah nual tawh mai hralh tham chu awm ve tawh dawn e hei a van tha em aw hei hi chul kha a ni a tha lutuk ringawt hei hetah hian sam tawk ho an rah nual bawk a tichuan hei hmarcha pawh a rah tan leh ta. He an tha em hei rah nual mai hmarcha ho hi an tha em aw tui dawn si maw an hre lang a hralhna pawisa chu keimah chiin ka nei ang Jasmine a ka pe ve dawn lo a ni heng ho hi an ka sa ni a vawiin chu tlai chawhmeh atan kan hawn ve hlek tawh dawn a ni an ni vek tam lutuk a ni chulai hian an ka sa tiak teuh mai a ring tharah lah awm nual bawk sia tui ve em em mai a tin hran atan pawh tha ni an ka sa hi ka sawi ang khan helam tlang duh a in rawn zin a in lo kal chuan kan thlam ah lo chawl rawh u chawhmeh ka lo han tir dawn cheu a ni chuanin helai hian bawkbawn tha zer zuar hluk ve aw helai bawkbawn ho hi aw teh u hei an rah tha ve hrisel chiam aw an rah hi. Chaw a va tha zel suar ve le. Ring thar lamah phei lawk ang aw. Nichina ka sawi ang khanin kar khat deuh thaw current kan nei tawh lo a ni. Hnahthial district hi Mizoramah chuanin current nei chhe ber pawl district kan ni ngei ngei ang. A ngaihna hi a awm lo reng reng. Chuvang chuan video te pawh hi rawn upload hlei thei lo va, viewers leh subscriber te in mi ngaihtham in mi ngaihdamna te in mi hriat thiamna te kha kan rawn dil thar leh cheu ni e. Ring thar lamah sawn phei ang aw. Chingit pawh hei a rawn chawr leh a, mahni khan chingit ho hi sangkhat man kan hralh a, tha ve khawp mai a rawn chawr thar leh ta. Tichuanin. Changkha te hi tam em em mai a hei chul khal a ni a hei zam duah mai a changkha hnah bai duh te in awm chuanin lo la ro hei changkha hi chu kan ngah khawp mai tam lutuk a ni ka kal san tawh hnu lamah te pawh khian awm nual mai. Ring thar thleng phei tep a umm eee buh chuan hman tha em em tha tawh tak an ni buh chu hei chu bawrhsai ve a nih hi tha khawp mai tui chi aw he ring thar lam pawh hmun nuam lutuk hetah te khian. Aaa buh pawh a tha e engkim mai hi tha vel vek a nih hi an lawmawm em heng ho hi bawkbawn leh samtawk an ni a aaa tha tak an ni tha tak kawng atanga han thlir thlak pawh khan heng ho hi chu an lang ching a ni bawkbawn leh samtawk ho hi an tha khawp mai then hi chu rah tawh te pawh an awm a ni then an par bawk a. An tha em aw then hi kan phun sawn tawh bawk a ni heng lai mi ho hi pardi a nih hi a rim a tui in hre ve thei em a rim tui lutuk pardi pardi pawn awm leh nual dawn chuanin helaiah hian an thenah chuanin an kasa te leng ser te hei tha lutuk. Tui leh dawn lutuk ringawt vaimim te kumin chu vaimim hi kan nei lutuk dawn lo a ni dawnfawh ho pawh heng ho hi dawnfawh nia hei an rawn par tan a aaa hlo thlawh lai hian maw a han hma chhuak a a han phel a tui em em mai ni a tha e dawnfawh pawh an tha e. A mawng lamah khuan fanghma rah a awm ka ring a kan lo pah dawn bawk ni aw hei fanghma eee tui dawn lutuk ringawt thar lam hei hi ka lo ngei ngei dawn a ni tui dawn ve tunah ka pek ang aw hrisel dawn si maw mu zar mai hei te hi an tha tawh asin hei. Mawi tawh lutuk a ni buh ho hi chuan heng ho hi mimpui an ni a umm keh theih tawh teuh tawh lutuk ringawt thei aw thlamah an rawh leh nghal anga maw hang tui dawn asin dep dep mai a hei a keh tur an awm ve leh nial dawn e mawng lamah chuan vaimim helai te pawh hi pawh far mai hnau. Hang tui dawn lutuk hang tui dawn lutuk tunah hian fanghma awm bawk a khi khi kan lo bawk ang fanghma hi chu kei no deuh deuh hi ni sela tui ka ti kan keu ang e aw tunah nge ah e hei chu te mah mah a ni a la sen mah mah lo leh lo ang thla pawn a awm engpawh ni sela tuna tan chuan video te duh tawk leh dawn ta phawt ila tunah hian tlai dar nga a ri tep tawh a current te kan nei hlauh a signal te tha nih chuanin ka rawn upload thei tur a ngai ila engpawh ni sela viewers leh subscriber zawng zawng te zavaiin bye bye vek ule.